zan in tan chuan helam kan senela hinin thingtlang kho pakhata thil thleng mak tak mai tual thana lampang thil hunrei tak an sui fu hlei theilo le mak tak chu kan sui ve le don ani he chanchin po hi ataka thleng ngei ania chuwang chuanin kan sui pho tong khan he kan chanela hi chuanin thil tak ngei zia chop phua chop ni lo hi dalu ram kan du thina wangin komhing pa ngai dik tak te mi hring ming te hi atak thup nan hian kan siam dang lam thin don kan ti to kha tunami po hi an ming tak tak te an komhing tak tak te mang lovin an ming le an komhing te hi kan phua dang lam don ani ti kha kan hredonia kumsa khat zakua sumruk pariat ania hemi kumhiat kumdang zong ain furwa tui chu abotamin khotin mai abikin zo khuwa te phe chuan thlomala te po chu an boi chu kani thlai rang te chuan ro tui a hak na sa hleya chuwang chuan hemi kumhian mizoram pum anga chuan thingtlang lampang tin abikin bubal anthar thadon lo ni in alang hiala ro tui hian thlai te hi achom tamle lutuk chuan thlai te hian ro tui an ha ke tin pi le pu te chuan an lo sei ve thina hetianga hian thlai te chu an se in an troiralin an thinhem thei hle mai thin ani hemi kumhian mizoram khuwa chimlam hreta om kholian vaklo akho in han chhir chuan in za sumsari bor vela liana chuan thil thlengai reng lo tur an da thin le an ngai tlat thin tual thana a thleng tatlat mai hemi kum fur lai kan soi to thin an khan lo thlo wang lai tak nu ram an lak ngur hle lai chuan nula pakhat akum lama chuan upalam ve to tak zolomi hi fe konga thia char ani tatlat ani zolomi hi atira chuanin aboti hi tute main an hrilova an khuwa mi tin ten lo sul an ho nuwa chuan zolomi hi akim ve ta lo ti hi an thria heti hun lai ro chuan kan soi tong khan an niang khote taka chuanin abikin chun lama chuan zaw khata na to kho an ni awangin hetianga bo tangot thi an an ringai reng lovani zolomi lo ho ve ta lo hi achung te chuan an ngai tu tran ta hleya rilo te azan aron thima leng hun om vel ani lai phe chuan ruwa bo hok chuan ko chung chu ala chi ne hleya he ruwa sur hi furwa sur ani boxi awangin atlo tlut hleya heti la hin mizoram puma chuan hun than khata te phe chuan min anasa hle ani heti zolomin an in aron thleng ve thei ta reng lo hi anuli apa te chuan an ngai tu ta hleya unaute abikin anutra te pathum phe chu lo lama chuan an liam ngal ani heng unaute pathum hi beidongin zanri lama an ron let le tlat maya an ni hian apa hne na chuan an lo vela chuan zolomi nu ma chu a om nge lain ama chu khoi ange a om ti chu an thriat lo thu an sei tlat maya he hian zolomi nu le pa te chu atimang ang zulin heti lai ro chuan zolomi chu pa ber chuan kong abo aniange tin afa te le anupui te chu a han thlamon ve boka heti chung hian pa ber po hi mang an na le lo thon na chuan abo khu na sa to hleya kan hriat angin mei chia heti nga mani kholama ho ta lo ngothi chu mi pa te nen ngai khata ngai thei ani lo awangin zolomi pa hi aruk chuan mang ang hle ti chu om dana po a hri reng ani zanrei to lama chuan zolomi unau te hin an thenom khoveng te chu an han kai tho nuka zolomi nutra te hin an chung kat nai vai te po zanrei to taka hian aruk deuh hlekin an kai tho hloma heti hian an ni ho hian an in chu an ron loi khom trak nu chuan zolomi zong turin azana zan chuan an ni chu an let le ta ma se hemi truma po hian zolomi hi khoya ma mu an nei ta tlat lo heti lai ro chuan an ni ho hian enga po chuni sela zaw puya hian tleiwar ta hrimang ukhoi ani hi khoi lai muna emo kong bovin alotlu chaw reng thei tlata chuwang chuanin zaw pui le a chevel te hi daptak reng chu anga ye ti in ro relin heti hian zaw puya hian an ni ho an vain an leina te le an then om nai vai te nen chuan mi som thum bor vel te chu an tleiwar ta thakani heti an tleiwar nu jingko ahan var pathian an ni ho hian lo zaw pui le a chevel te chu uluk zokin an han dap le ta heti an dap le na hian mun pakhata zaw pui tlak lama luite pakhat nara chuan thisen far an muta mase heti lai ero chuan sa te alatama wangin hengla hian tu te emo chuan sa an hliam aniange ti ngai dan te chu a om lo theilova hi fia tur chuan an ko then om le an khuwa sakap thei deuh pa te chu an zo fi vek angai ta ani
hei hi fia turin tlangwal then khat te chu an tlan ho thuaya heng tlangwal te hian aruk deuh hlekin zingkar la la hian pasal tha an khuwa sakap thei deuh pa te chu saliam an nei em ti te zotin an kalna hnu te chu an han zot ta a ma se heta zona an han don lai ero hi chuan an khopa abikin sakap thei ho deuh te chuan saliam an nei lo thuin an lo chang taklata heti la hian soi tong khan khonai vai zuala te chuan mi te po chu an tir tanuala heng an mi tir te hit lai lama chuan an ron thleng ve le a heti an ron thlen nuwa po hian an ni po hian khodang dang an ko bul hnaya khothum lai pasal tha te chuan saliam an nei lo thu an ron thlen le taklatani heti angani ta ka wang hian chun lama fe te po chuan an ni ho chanchin chu an hrelo thei talova chuwang chuan reilo te zolomi bo chanchin chu lo thei lovin tlanga athangta a heti khotlanga athantak mewa hi chuan an khotlang hroi tu te chuan zolomi chung te chu an kam khati ti deuh hiala zolomi pa hne na chuan khotlang ho tu te chuan in thla hrun ho tur ani hleilem le ani hi me chi om nem ania pi le puten mi pa te chu ni thum lai an thang ani lo chuan zon lo tur an ti lain me che te chu zon ngal wat tur an ni asin le enga po chu ni sila tlang au han au sila lomi hi rang takat lang in kan zon angai ni ti in khotlang ho tu te hian zolomi pa hi an hau deuh hialani heti khotlang ho tu ten an rotang hian chumi zan la la chun tlang au a auta a hetlang au thu hi riin kami puite chu azan chuan zolomi pa ina chuan an loi ta lui luya hemi tum hian khotlang hroi tu te chuan ro rel ngalin zolomi chu kho hong mek noi a po chuan zon tho anga ye ti in ro pui an rel thluta ani heti ro an rel fel to la hian zolomi nu tra te le an leina zual deuh te chu zing lama an chuak ta kha lo zau puya chuan tun thlengin an la om hloma heti lo zau pui an lo ngak lai hi zolomi pa ngei pusai ka pale an then om te le an leina te khotlang thalai te le pa ho te chuan an zuk fin ta ani heti zau puya an zuk thlen vela hian an ni ho hian an beidon riau thu te an lo soiru deuh to a heti lai iro chuan pathen khat te chuan a khai pi le puten zon hun kan ti hun pa ngai po kan la zon lo hi mo ti in thatho angreng takin zolomi chu dama mu in be sei takin an chuak le ta hemi truma an chuak ta hian thi sen an mu na lai vel box chu an han sui zui le a ma se mak angreng devin he thi sen forna lai hi sui zui tur a ta ho lo hemi ni tlai lam panga te phe hi chuan rol thar then khat te chu lo na hian aman deuh tlat maya heng hun lai anga hi chuan tunang ani lovin ngotela ala thata wangin khoilai mun po chu ni aniam hlek to hi chuan zan angmain athim ngal rui mai thina heng ram ngopui thim kara te hian an lu kol na lama hian then khatte chuan thom mak tak tak te an hrein anin hre tan ta a hemi zana hian then khatte chuan thlai thom te mun then khata te phe chuan an ma ni ming ngei chiang faka ron aw ang thom te chuan an hre tan taklat maya heti thil danglam tak alo thleng ta hi rol thar deuh ten an hlo na pakhat chu anita ani rol thar deuh te hian mani ai upa chu an zui ngal thuai loma chun lama ka chuan rol thar abikin in kom ngei deuh te chu rol ni rol thum te in an vak dar ve kha ania zan lama ero hi chuan he thom mun rang ranga an theta fo hi then kat te chuan thil thalo ron thlen na aya an ngai ta deuh riawa he wang hian rol thar ano pangjok te hi chu upajok te chuan an hruai ta a heti hlom nia an hanin then le nu hi chuan thi sen far an mu na lai le chulam da pol chu anin siam le a hemi zan hian tiang hian mei ser nen me chuan ram hun khoi lai po chu an han dap chho le ta a ma se hemi zan po hian chun lam ang tho le amani ang tho khan an bei dong le thatlat maya heti ang khopa zolomi are min makta hian then khat te phe chuan zolomi hi khomuin a choi bo aniange ama hi thingle ra te chuan om ta hial omasin khomu te chuan an mi man te hi thingle ra te an zep du nga ye ti ngai dan te chu an nei tan ta he an ngai dan awang hian tleiwar thaka he ti ram sang sanga an wa lai hian chunglam pang chu an en uluk thle ani mizo dana ni ruklai an dap nuwa ani top na tur ni sari an dap le ni a hi chuan marlam te chu an han rut kol vele a he tianga mun sang sanga ama zunga an boi hle lai hian thla ai thom hi then khat te chuan an theni tin hi ani bera zan lama ti phei chon soi tong khan no pang deu te chu ma ni kalfal om ngam lo kap chuan thom hi an theta deu fawa heti lai ro chuan thil mak deu mai om le thlat mai
he thom hi rual khat zinga then khat te chau chuan an hre thei tlat maya he wang hian upadeu te phe chuan zolomi hi khomu chuan a choi bo nge ye ti hi an ngai dan nget takani to ni atuk chu ani sari na tur ani to wangin zolomi nu tra te phe chu an be dong to hlea anuli apa pusai ka pale pizanole te phe chu in lama chuan an trap to ni heti hunlai hi furse hunlai akai lai ani boxi awangin mi bo zong tu te hi an buai azul hlea mase he mini ani sarina an daple nu tlai lama hin magdevin an kolo zaw pui tlak lama chuan lungpui pakhat nge nga zolomi lo thu chu then khat te chuan an muta ani kan soile soinu angkhan heng lai lo zaw pui bul te hi chu eng lai po an chen bel ani awangin helai zolomi an mu na lai hi tu te mai po chuan ni tin hin an chen bel hi ani bera heti lai ro chuan ani sarina tlai tim tu ta helai zolomi an mutatlat hi thilmak top khok ani tim tu ta ani na taka chuan unaw mel hei liam deuh hret to lo zaw pui rula an buk sang ngak tu ten tui an choina lama lungpui pakhat phena alo thulai anung lam anin aron son lai tak an muta hi thilmak top ani renga hemi trum hian ama mutu te hi rol thar deuh te anni boxi awangin zolomi hi anni ho hian tiru em in tu te main po ngam an om tlatlo rol thar rol te chu rang takin an buka an tlan let le thoya rol thar te hian an ho tu te chu kau hon thuai angai ti an hriat awangin mun sang awak chuak ta te chu a kau tu tur an hanin ruat ta a hemi tuma po hian an buk mun sang an siam buk thum te hi angak tu chu mi som chau an ni awangin an ho tu te kau tura ma nia kalngama ram po chu an tatlat lo maya hemi zan hian ruala chu asur na satawangin me cherla la kai thei ani der lo atopa chuan rol thar rol te chu mun nia in thenin an han wak chuak ta topa heti an wak chuak ta po hian thom eng emoni chu an rena sa hle ti chu an dana a hriat rangani hemi zan ber kherla hian ani sarina ani to wangin zolomi zonga wak chuak ta te hian hun hi an am deuh lo theilowa he wang hian ani sarina me hi chuan zan reilam thleng rokin anni hi an waka an mani ron kautu rol thar te nen anin to lai phe chuan anni ho hian an ko rol thar te mang an ji hi an lo muwa heti an mel mai an han mu mai powa lo na satak an nei ti an hriata ka hi chuan anni walu padeu te le pa ho te hian nang ni ho chuan kan buk tlan san mewa min ron zon tak chu ni heti khopa lau lopa in ron tlan tamai chu engi achan ni le tin an lo zot sapa rol thar rol te chuan rang takin zolomi chu an kholo zaw pui lui te tlak lam kama chuan an mu tlat thu te chulai chu an kalna hnu mai ni lo ni tin an tui choina lai ani laia khang huna zong an mu lo laia hemi tlai kera an mu chu mak an ti thu te khuru dar chungin an soi taloma heti chanchin an hriata ka hi chuan heng lai wak te hian tlan le thuai chu a that thu an soi thuaya heti la hian marlama kalmek te kautu te po chuan an buk lampang chu an pan mek to ni zanrei pel nu de ule ka hian an ni hian an buk hi an loi kim veka heti an hon kim nuwa hian buk ngak tu ten zolomi ngei an mu na lam chu an pan ta haka mase makle ta em chu heta hian zolomi an mu na lai ngei kalung pui lian ang reng deuh bula khan zolomi hi alo omle ta hlek lo maya heti nga til adang lam tak hle a hi chuan rol thar ho te chu an ho tu te chuan an hau ta nuala an hena hian thil mu sual engemaw tak chu in nei tamai chau emmon don chu ni ti in an kam khat hloma rol thar te ro chuan a mutu te hi mi som chuang an ni meu awangin engkim chu a chian thuin an tang ve tlata heti nga an thu ain ba deuh riu la hian zolomi lo thutna lai nge chu thalai ho tu deuh te le pathen khat te chuan an zuk en tangata heta po hin magdevin zolomi lo thutna lai luikam dum dup lai hian among thla hi chiang takin alo lang le tlatani tin chu mai ba ka athutna lai helaya among thla chiang taka alanna hian thisen alo bodeu nuai buka chu mai ba ka hai thei mi elvin zolomi thutna thla alanna hian abakil sin kan hriat thiam thei dan tura chuan vai hovina an siamang chi sin deuh hle ka siam koi kir deuh chiat angkha an sar le ani hetinga thil adang lam tak riawa hi chuan khotlang ho tu tile pa ho te makti chu an meng phok na sa to hlea an ni ho hian an khorol thar te chuan dot an soilo ti po chu an fi rolin helai zolomi alo omle tatlat lo te a thutna lai vele abul vela thi sentla atang chuan heti khopa hliam pui tur si engtin nge akal son le thei tak ti te chu an ngai tu an sa hle ani
an ko pa ho te hian hetianga thil ain hirdang lam ta ka chuan ni sari pel ta hial ma sela ani hi kan zon le tak reng chu angai to me tin an ngai dan an siam ta hiala choi tong khan vo in hi ani sari na ni to ma se helai an mun hei tak riu awang hian an ni hian mi zo tlom ngai na chu chu nge nge ngain an thre tari vani chumi zan chuan zo lomi an mu na lai vela te chuan a thei angin mei cherte lakain na thil na ten an han so li in an han wak le a ma se hemi tuma po hian zo lomi hi akal son na om ang anu ma abikin lui kam dum kara te leinong deuh te le nem lai te chuan mu tur a om le ta ho lo hi thil mak chu ani le ta ani chu mai ba ka kan soi tong khan zo lomi lo thut na lai athisen bua zo zai hi ra phlak khop ani tlat maya amu chiang tu ten an soi dana phe chuan satal na ni om takhian thisen hi atam an ti hiala thisen te hi luite lia te chuan aluang lut na sain ala sen thlangoi ngoi thei tlatani chuti ani chon hetiang khopa thisen thlo na sa si chu helai hmun atang hian akal son thei to hi arin om lo hle ti hi tu te po hian an ngai dan ania chuti rol chuan ama tha mai chuan ama hi helai hian athu om love ti te hi an ngai dan ani riawani chumai ba ka soi tong kan tiang hian apen bo na lai tur om ang tela chu alang lo tlathian thilmak tak chu ani na chu alan tir le a chutiang chuan ani sari na anzon pel rak to po hetianga anni ho aron chai tan tamai hi thilmak tu ani na chu ani le ta ani kan soi tong khan tiang hian ama tak hi aron nai tariwa an thriat ta ka chuan mizoin inzon hun pa ngai anti ni sari su pel to tama sela anni ho hian zo lomi hi aladam be seina te liam chaw ne pa an mu be seina te chu an nei lian hle lo theilowa chuwang chuan hemi zan tleiwar an zon nu atu ka po hian an ni hian heng lai vel hi an dap thale engatani mase ani riat na tura heng lai vela ni lenga an han wa po hian mu tur om le tat lo maya chumai ba ka hemi ni a hi chuan an ho tu te chuan chunglam thingzar kar te mun rang te chu khir uluk hle to turin anin cha avek to ni mase soile soinu zo lomi chu the me re takin a rele mi to a hei hian tu te ma chu ngai tha takin a om tir to lo ti la chu an mel manga po a ri rang to a heti la hian ko chung pa ho te la chuan wak chuak mek te chu an khongai thlake ti in thlak turin an ron chuak hial hloma heti an ron chuak ta hian thilmak top khok chu an ni hian an muta ani ramlama om mek te ron chuak tura ko chung pa ho then khat ani na taka chuan bozong rual po ni om to lo te heti tlom ngai taka ron chuak ta te hian an khodai marlama chuan thilmu an nei ta tlat maya anni ho hi chun wanglai pel lam reta roron bole tur khoduru khup noya an ron chuak ani anni ho hian an khodai mai an ko veng mor in tan na atanga mol kat om velek ne khat kong chunglama chuan me che trap thom ni om tak hi an reta thuta hetia khu atanga chuak ta te hi an vain mi somni panga borvel ania hetia me che trap thom ni om tak an riata ka hi chuan anni hian kongko chunglam pang hi rang taka chen turin an tlan lon ta zunga hemi tuma hian ani thilmak top khok nia an riat chu an mu tak ni an zinga tlan ma saberta pukhianga chuan zo lomi ninge ya a riat athom no an han soi manga po zo lomi ti hai ro lo chu an chak maya chuan a han mutamaya heti an mu la hian zo lomi chuan thingbul pakhat hi ngengin alo thu thluang dia yani ani hian a thian te chu aw kolin helai hi ka muwe helai nge hi hei ama po aladam ni in a riate tin a han aw kola chu vele helam ron pan hian wak dar ta deu te po chu an ron tlan khom ta thuaya ma se zo lomi lo thut na lai bul an thlen to nu zo lomin an ma ni nung son zo nga thing bul nge nga alo thut thluan di na bul lok pen som ni vela nai an thlen lai chuan rim che top khok zet mai ruang to rim dik tak chu an ni hian an reta ani herim an riata ka hi chuan an ni pa ho te hian zo lomi birla fel etin ala thut thluan tlatlaya ruang to rim an reta chu makhi an ti ta maya then katela chuan zo lomi chu tianga fel e ta thu si chu mai ba ka ama ni lok point an lo za puin an tlan mek lui te kama fel taka thu an mu box si awang khan he thil rim chu tu hi chu ani yang ti ngai na reng hi an retop lo an ni ho hian zo lomi hi awin lo thla phang reng su khai lom te hei helai hi kan ron tling to e lo tur eng ma om love tin an tlan so thuaya
ma se papanga velin zolomi bul an han thlen meu chuan zolomi hi akortele apun te chu ton tret lek khopin alo puam vek to chu mai ba ka atak sa toi tui chu akor vela te chuan alo luang ze zui to tlatani amit mu veilam chu kher chu ani om tak hian alo chuak nuanga heti amit mu veilam ron chuak ta hi a hrui chuan alo la khai derin abianga in ngat chuan alo lain khai der chau hi alo nia heti lai ro chuan zolomi hi asam te chu mam taka khui that alo ni tlat thunga chu mai ba ka akut te po chu ama chuan thadevin atai bora chuan sui chai chungin alo thu fel eta hei zethi chu an khuwa thil thleng mak em le thling don lo se an ti ngoi chu anita ani mak le em chu zolomi ruang khuwa an thlen nu hian an khoran zong mai arte chen chuan an ramin an chiap ta chu amaya hemi zan hin thalai ani boxi awangin alu chu men lo theilo ani nen uile arte chu pona an zita huta abikin uite phe chu an utlei war thak hi ani maya hetiang khopa thil magdang lam athlengta hian an khuwa kholian lo tak in za chuang or hi athong em maya chu mai ba ka zolomi thla aniange an ti thei tur hi an khodai mun tina chuan thom chu hian akwal tlat maya zolomi thla nge nia lang thom ron chu tu hian an khodai vela hin zoite in sum takang hian atrap tleiwar thakani atu khuwa aron warla chuan amit muterta ama chartu patlom ngai ten amit khur chunga annem lu le ta kha angai te bokin amit nu hi aron ter chuak le tlat boka zanlam anlumen na la khan ama hi hetianga ruang troi lam to ani awang hian amai te po khu pil vek ani line atuk zinga tinga thil danglam alo thleng le ta hian soi a hlo le lo theilowa hei iro chu mithi chung te tan chuan ari run thlake tin khotlang hroi tu te chuan aruang lo om dan danglam tak chu an zep ta thunga hemi chun lama an han vilai po hian magdevin zolomi thlana hian chawak an fukhat thup reng mai boka heng chawak te hi zolomi phum tura thlan lama aruang zon tu te chuan an nokian angai ta hialani heti hian tun tromatan hian du tok ta photila he thil hi thenli anga sim ania naktuk zan lama kandam anga a then ni na chu kan ngai thle don ani